level in ya chuanin Aadhaar kan siam tir laia kan phone number da kha kan lo thei ngil to pawh ni mai theiam chuwang chuanin khami kan phone number kan da kha olsam de wachat chhualia dan kan ti dawn ani ma video kalo siam thin to ang tho khan UIDAI ti website ah hian kan lu tanga chuta chuanin heta hnuaiah hianin hei other services ti awma chuta chuanin verify in Aadhaar number ti alo awmang chu kan hmetanga heta hianin kan Aadhaar number kha kan chu dawn ani a hnuaiah hian captcha code hi heti hi alo awma horop te in a inziaka horop te vekin kan ziak phei ve ang chuan proceed to verify ti hi kan hmetanga tikhan hei age band 50 to 60 gender male at state Mizoram mobile number ronda atop last 3 digit kha ronda ta ni chuwang chuanin Aadhaar siam tir lai a phone number kha chu atopa 538 om ti kha ron langta hi te zong hi ani mai a olsam na tuk